tin daria thingpui huana Keimi ka he chanchin ngai nom tak ziak tu hi ka zon ngel point ka hra thei mai lova a hriate kan om chuan comment lama min beng war the ulaka lo ngotang a ziak tu point ilo mu ve ni point i hria thiam na ka ngen ngal ani e engpo ni sela story chu chiar tran ngal mayang o tin daria chu tuna chuan Darjeeling area ani maya Darjeeling le Siliguri in kara omani kalto point om ve nuwa lingkaring mun nuam tak mai ania heti lai muna hian British hun lai khan thingpui huan an ron siama ai area vela hian bangla nuam tak tak po om thu ani tindaria thingpui huana Scottish papakhat manager ani lain English mi pakhat Augusta Somerville a hanjina an bangla thlengin he Scottish pa nena tanga he thil hi a hriat ania he mi ten an lu ma chuan an bangla omna ni lo jok a thang dewa bangla hlui om thina ani om nu hi chuan lu atuan om to lo he bangla hlui thang loka hian khokher kung lian thadeu mai om thin boka chumi hnuaya chuan thlan pakhat a om bok ani Somerville an hena hian adu vak lo chung thila soita a he thlan hi an ni om ma de manager a om thin Scottish mi tho te fanu thlan ani a he Scotland la hi tindaria a aron chu ma hian he tilai hmuna lo om sa to engineer na thok Swedish tlangwal chuan alo ngai zong khop maya tlangwal fel tak mel tha le le khathiam takani bok nen he nula po hen alo du ve mai ani oma ti chuan in nei lam thlenga an soidun nu in anin ngai zong chhota a ma se he tlangwal hian chak lo na aneya zu a ruin mi sang ang mai dang lam vek chi buaina siama mi kuthak mai chingmi ani tlat mai ani tum khachu Christmas a thingpui huan official ho party nei turin Darjeelinga jim khana klapa khol khom turin ruwa manna an siama hemian kalkhom don tum hian an fanu hi akhua sika wangin akal ve theilawa kalsan den hre viau na nga aman ka ngai tuam love min kalsan ru atia wangin anule pa chuan an kalsan ta a om pui tam tak en kol tu an nei tho ti hriata thawme zinga hole mai tur an ni boka ti chuan anu le pa te rual tho chuan Swedish tlangwal po hi akal ve a party chu an han thim ve ta a ma se tlangwal kha zu a in nu khana bo ta dai maya nulanu khana fanu chu ngai tu ata ema in thla tir tura han zon po in a mu zo si lawa ti chuan a main dar thum vela party chu asanin an chena tindaria panin motorin a chuak ta ani ina va thlen chuan an lo buai em maya a fanu zual thu an lo sei boka khatia zu a nin nu khan tlangwal kha lo zu khole a an nula dam lo kha lo valu khung ani ome eng tin tak nge ti hriat ani lo nanga nula chuan a maya batina nor nge khon warina voa a tui buain ati kang ta nge ti hriat lovin abianga kang duai ti ero an om puiten room atanga aron tlan chuin an lo hmuwa a au ruaya ram hnuai lama atlan luta mu zuani tamia lawani an nula po chuan na zual khop maya ni thum hnu le ka thi tamaya ni khokher hnuaya chuan an phum ta a apa point retire dila an ni po Scotland laman hota ani Swedish tlangwal ero tu manan mungai to lawa a thom no thler dei duai le thisen kai nuang mai chu huan bulngo an chara sakeina se ngei ninan ngai tar ngot mai ani hemi hnu atang hian heti lai vela hian kuli le na thokte sakeina se ta fo maya ti chuan thingpui huan po zau zel tho ni in tuna asoi tu te bangla po hian sakbel le ania ta chuan manager te chuan om ta jok thina hemi te ron om nu po hian kuli pariat lai sakeina se le to ani tin bangla hlui bulan nula thlan vela khan sakei kal jing hle tian sheboka Bengali kuli pakhat a se le nu chuan he Scottish pa manager hian ka tumina changta ani thlan le bangla hlui po lan theina thingkung pakhata changa hemi chanjan hian ruwa sur senga tiau chu ma jing chuai mai boka engma hmul hei theilo wang le torchlight point om zia nei thuilo awangin thul le atum man hiala ma se chu ti lai tak chuan ruwa hana thliron tho in chhumpo chuak kiang ta duaka thla ena wangin a omna atang chuan thlan le bangla hlui po chu chiang takena hmu theita a hepa hi ramhuai ilo ti vel oi mi alo chiania
ma se hemizan hi chuan eng tine motak chung rila hlauna riau anei ani ome zanlai pel thlenga chan hnu po chuan eng thawm danglam ma a hrilem lova nuama ti zan lo deuh wang ne pa fomin ho mai tum lai chuan thil ri that a hreta a sira tangin a ron ri thepa a re le ta vung maya chutia hoi kwal vel lai chuan thlan chunga chuan hlim thlading zun maya muta thut maya ni scotch pa in tingeng ve tak ni ma se a phuna sa ve hle ani ome ti chuan lungai le ril ru hre om lutuka dim te a trap le ngai dam dil thom a hretatlat maka ti ril ru hle ani tha eng chu mina hlia a han kian chuan tlangwal mai ser nung mai hi nula thana chuan thing thia kunin ril ri hre om lutuk ti hriat hian alo thapa ngai dam lo dil mol mai bokani hetia mu hian amma a chanchin alo hriat to sa wangin tungen ni om ang a ring thiam ngal maya a khongai let ling ta zoka dan lakat lan chia bibo ani a ring zok ma ani ti chun bia ka tum ta a chutia au tuma a chedeu chuan thoma nei ta a chu vele thana thing thi chu azuang tho zok maya chutia azuang thowa khokher kung zarin a hlia thim laia a petek phei zok tha eng zona aron lang le chu tlangwal ozong aron lang tareng reng lo kei pui lian deuh mai na ron en ta kuo mai ani ani chuna rifle chu a chu vata alua azukap zuita a kap thunga la alung zona voi khat a kap le ngata rei deuh thimai lova achal chang nuwa azalta ani hemi nuwa tang chuan sakei se pon om talowa than bula sakei niak po a om ngai talawani Scottish pa chuan thil om ang lo tak ni ma se sakei han thi khan a mela khan ha damna thamuan na mutlatin kain ria ani ati ani makle tak bok chu thingthia thana akuta ngat kha ania thana khan sakei niak alang tlat mai bok si ani hei sang kha zakwa som atanga sang kha zakwa som ni chhovel lai kha ani Keimi chu ati du chia lo na nga amakati thu somar vil hne na asoina sakhop mai hei ba ka hian a ma da atangin na thok then khat mei teile kha si ho chuan Keimi om thuan lo soi an lo soi to nge ani khat langwal kha sakein ase anti kha Keimi a changjok nin an ring le ta jok ani hei hi british ho khan soi punan du wak lo hle ani ome hemi chungchang hi pujasi lal ro po khan soi tur a hravia wani ani kha thingpui huan lama sap ho ne na in chia pia na sa kha an nia puya thang lura le khabua po a om kha where tiger meets of northeast India and southeast Asia ti paper pakhata po alang bokani Ramhuai chow keima ni ton pi le pu te pui thuna ziak tu big daddy ma te a chun pui par chung chang karon po sa pi le pu te pui thuna then khat fia khera that lo chung changa le mangai dana in an lo wangin hei hi atak nge ya kan tona nia karon phor le ani e kan pi le pu te khan pui thuna thila thiang lo tam takan ne ya then khat chu eng ma ni lem lo pui thuna a thak kan tiang chi tun lai khovel le kan rin dan ne na in mil to lo te po tam taka om lain then khatero chuti lui ngai zam chi mi a lo te po a om ve bok chung ngai zam chi lo zinga chuan ram nuaya ram huan chou ngai lo an lo ti hi atak ngein kan tong ve tlat mai le ka thian papa khat silai lom zet mai ramwa pe deuh phung lung zet mai hi oma ramwa khian ama poina kal pe ya sa aka tak phei chu ka hrelem hlei lowa voi khat chu troi tlang ramwa puya min soma keila jin chua le ramkal lui kal nuam chi chi ka lo ni ve boka ka lo o ve maya ma se ka chung ten ani ne na kan ramwa chuan rem ti don lo ti ka hria adventure program chuan lamin ka kalve ta ani chingchi patang ke in mun thalama tangin troi tlang chu kan luta kei chuan savage rifle sai ka nan poi ai om lo khopa kap na ka kenga ani chuin laram wachal ti taka ul bun phir 12 bor nga thia kenga ti chuan troi nga pui chunga bul pui mun zol anti bul kung lian pui omna chuan ria bu kan sualta a helai hmuna tho hian adventure club in troi tlang expedition kan nein kan lo riak to bok kan ria buk sual na bula chuan bul kung lian pui mai tluro hi a in khang zo poka ti chuan kan thlen zan hi chuan sachan po kan tum lova tin sachang ang em a han ti vak po kan tum lo
san nu te kan mu rem chan da na zira pel mai tur ang deuh kal kan ni a kar khat vel ria tum kan ni tlaya chuan thing te kan form sa vek boka rong te kan bola zanria kan ei kham ti chuan mei ai point kan ti dun mai maya ka thian pa pek chuan kan pi pu te khan ram huai chowa thalawan tia I chau chinang miang ati tamaya kei chuan pi le pu te nan du lo hi chu ti lo wa thazo ka nia ka tia ani kai deuh to chuan ho lutuk ti pa chuan thing tuluanga chuan a lon kaya orol top in ram huai chu chau tamaya ka va pot thla thuaya ma se appointment ta tlat mai chu ta le anu rei vak lawa chuan kan chak loka chuan enge ti hriat lo a thluri dup mai kan in ena mak kan tina sa mei pui chu kan tu eng ta hluak maya anu dewa chuan kan bulvel nim buka chuan phun deuh nu ang kan hrele ta a kan silai ve kan chu wata tos lai ta kan han en kol ngial po in eng ma kan mulawa ti chuan mut na ta kan siama nuam ti vak lo chung chuan kan muta thawa kan mu fel chau tia chuan kan pia dewa chuan nguk ri deuh hrui kan hrele ta a salampang ni nge ya kan hriat dewa wangin silai kaw sa ve in tos light ne kan han en kol mai chu e khai ka chi zia za ngani lo ram summit zan thima tos light a chuna de ang hian chun na lama pia nga chuan mit de hian min lo hual chuak vek mai ani chu ka thian chuan min ron khewa silai chuan kan han tin kol ve takna a thamon thlak lo kher mai chumi hnu loka chuan kan chak lama tang hian thing lian mai ron tlu thla ang hian a ron ri tharum maya tlan thiat tumin kan in sa seng nge a ma se min ron del ngei tura kan ngai kha eng ma ron omle tatlat lo mai ka thian pa chu ngai dam vadil le ro ka tia a hre ve tum sang to si kanului ta thawa hemi zan hian kan mu hil lo dun chiang kher mai khi thori hum ang te kan hria a ma se eng ma thlia thobok si lawa a chang le chung lama te hian thil lian pui mai thlok ang hian a ri le fuwa thina tin voi khat phei chu vok nguk ri ang deuh hi a ron nguk phei hruya kan thu chuak lol nge a ron nguk phei zela kan ria buk siam na kan do kan ve deuh hnuai chuan a nguk tlang dai mai ani kan ria buk hi lei sitia lovin thingin fitni khat vel le ka kangin kan do a engram satan ma annuaya han lu tlang theina chiani lo ti chuan kan tlai war ta zaka atu ka mun thakhuwa kan chuk thanghal nal mai ani kan thil ton kan han sei chu mol min ti mai kher mai heta tang hi chuan kan pi pu tan thiang lawa an lo nei he chu ti lo hi alo poi lo khop mai ti hi mu chuak chiangin kan hreve ani then khathi chu man lai an pui thu tak lai thil le christian kan ni ma mi ramhuai lo lai le tun lai khovel fin na le thiam na kan la mel hriat ma ami te an ni a tam tak hi chu tun lai khovel thiam na le fin na mang hian a soi fia thei na meu mai ma se tam tak hi chu ti ve lo hrim ta na tha atam khop mai bok ti chuan kar khat cham tur angin chung te bula kanin soi sia mun tha mai te le mual pheng vela kan te kwal tamai maya bul lut ra tlan te kan changa kan kap thave nol ta thawa khuami te pon an soi sa rep lo chewa in van nei hle mai min te ve hialani hemi tum hi chuan ka lau ve viau mai hemi tuma ka thian pa hi athi to a kanin kom ve na sa a ka ngai ve trin khop mai adventure program ko chaklam tran tlang vel kan fan tum po in dung tlang a lian chhiari lung len tlang kan tlo pa a ho tu ta hriat lo hlanin kan pani hian lian chhiari lung len tlang lung to lot nuai hian hruin kanin khai thladuna a hnuai hian chem te in ming kan ker ve a kan lum dun trep to bok a thlang lam chu sang ve vai takani ole heti china hian kan du tok le ri photanga thungai nom tak dang den kalo kir le thuayang